Mizoram hmun hrang hrangah kangmei chhuakin Chawngte leh a chhehvelah pawh kangmei a chhuak nasa hle. African Swine Fever vawk hri leng mek avangin vawk 119 a thi tawh. Covid 19 avangin veng chhung venhimna tha taka kalpuiin VLTF te ngawrh takin an duty. Thirtute chibai vek ule, Lawizila Nunpari ka nia tunkar chhunga chawngte leh chhehvela thil thleng langsar zual i lo thlir ang u. Mizoram hmun hrang hrangah kangmei chhuakin Chawngte leh a chhehvelah pawh kangmei chhuak a nasa hle. Mizoram hmun hrang hrangah kangmei chhuak karah Chawngte leh a chhehvelah kangmei chhuak a nasa hle a, Mualbuel khua atanga chhuah lamah Chawngte lui khaw lam atanga kang nia hriat a ni a, mei a nasat avangin ṭhelh mih mai theih a ni lo va. Chhun zan zawmin naupang atanga kum upa lam thlengin kangmei ṭhelh tur hian an thawk chhuak a ni. He kangmei hian insakna bungrua, thlam leh thlai tam tak a kang chhe bawk a ni. Hmunlai ram tuikhur lui khua lam atanga kang pawh a nasa hle a, khawchhung hnaih tak kang mah se chena in kang erawh a awm lo hlauh thung. Mualbuel leh Chawngte pi atangin mi tlawmngai eng emaw zatin kang ṭhelh turin hmunlai an pan a. Khawchhung tana hlauhawm tur chin ṭhelh mih a ni a, amaherawh chu hmun danga a kan kai lohna turin hmunlai VC leh YLA te chuan tlaivarin an veng zui reng a ni. YLA Sub Headquarters Chawngte te chuan an huam chhung kang mai avanga harsatna tuara rim taka thawktu Mualbuel, New Hmunlai, Hmunlai Branch YLA te hnenah thingpui lawmna turin cheng 2000 theuh an hlan. Ruala lungah pawh kangmei chhuakin thingsen ram lam atanga intan nia hriat a ni a, thudawnna in a sawi angin ram kang hian ruala lung tui lakna hnar a kang kai a, ram hectare hnih vel a kang chhia a ni. African Swine Fever vawk hri leng mek avangin vawk 119 a thi tawh. African Swine Fever vawk hri leng mek avangin AHN Vety Department chhinchhiah danin Chawngte-ah vawk 119 a thi tawh a, Mizoram hmun hrang hrangah vawk 187 a thi tawh bawk. Chakma Autonomous District Council dincham an hmang. Chakma Autonomous District Council Day chu tun kar ningani khan hman a ni a, hrileng lakah fimkhur taka inveng chungin he hunah hian CADC mi pawimawh leh sawmbik ten CADC Secretariat kawtah an hmang. Khuallian Chief Executive Member Pu Dhurjidan Chakma chuan thu sawiin hruaitu hmasa ten hnam tlem zawk leh hnuaihnung zawk te hmasawnna leh hamthatna kan neih theih nan mahnia ro inrelna Council kan nei hi a lawmawm tak zet a ni, a ti. Vawiinah hian kan hruaitu hmasate thawhrimna leh kan hnam tana an theihna an hman dan hre rengin zahna chibai kan buk a, kan chhuang tak zet a ni, a ti bawk. Chawngte Covid Care Centre-ah positive 16 enkawl mek an ni. He thu buatsaih lai hian Chawngtea Covid Care Centre-ah positive mi 60 enkawl mek an ni a, hri laka fihlim mi pathum Covid Care Centre atang hian chhuahtir an ni bawk. Covid 19 avangin veng chhung venhimna hna ngawrh taka kalpuiin VLTF te chu theihtawp chhuahin an duty. Chawngte area-ah Covid 19 positive hmuh chhuah a ni atang khan uluk leh zualin Chawngte khawchhung VLTF te chuan venhimna kalpuiin an duty thin a. Hemi chungchanga VLTF duty te kawmna i lo thlir ho ang u. Tun hunah hian ih Chawngte P VLTF duty te an duty na hmun kan han tlawh a ka bula thu hi Pu Lawmtea Pu B Lallawmawma a ni a Chawngte P VLTF duty ah hian commander a ni a ih an duty dan dinhmun chungchang te ih tlem azawng kan zawt dawn a ni a hmasain chibai phawt le. Chibai le. Aw hei. Veng chhungah hetiang hian VLTF te duty in theihtawp chhuahin hah takin hna in thawk a, ih venhimna hi a tha tawkin in hria em? Ne tha tawk in ka hria. Mipui thu awih tak tak an awm lai hianin thu awih lo deuh a ruka ah duty te hmuh loh hlana lo put ru deuh te hi an awm thin a, chung te chu in veng chhungah hian a awmin in hriam nge man te in lo nei em VLTF thu awih lova man te in nei em in man te in neih chuan engtinge an chungah action in lak dan te kha min han hrilh leh teh a. Chutiang anga hei chawngte pi bik rau rauah hian chuan VLTF te thu awih loh leh ah suahsual rawng han bawl bik. A mipui ah mimir pangngai te aia han pe bik leh eng emaw kha tunah hrih chuan kan la awm lo a thu an awi tlangpui a. Engtinge duty in kalpui dan helai hmunah chauh hian nge in duty a eh duty in kalpui dan te in inset dan tlangpui te kha min han hrilh leh la. Duty na hun post hi hemi main duty hi pakhat a ni ta a Bethany ah sawn post khat kan siam a tin Ramthar ah tin sawtah Pu Laltama huan bul velah sawn hmun li ah duty na hmun hi kan siam a nih chu Chawngte bi bik ah chuan maw. Aw ah a lawmawm e hmun li ah duty an siam a tichuanin rotation hi engtin nge ih in siam dan a duty ngai an duty chawt mai nge nia in inthlak kual vel dan vel. Aw kan inthlak kual tin a hah deuh ti mai ang duty nawn deuh te pawh awm te pawh an awm a. Ani chuan duty commander ber i nia, engtinge duty hi i fang kual thin a mi? Kan fang kual ve hei zanah te pawh motor leh bike hian aw kan fang kual ve deuh reng. Duty lam ten harsatna te an nei thin em? Eng emaw harsatna te an sawi thin em i bulah? An sawi em em lo chutiangin thin mai. A lawmawm e. Ani chuan hemi chungchang hrim hrimah hianin Sawi duh dang kan zawh lem loh sawi duh dang te i nei em? Chu chu min han sawi sak leh lawk la tichuanin kan inkawmna kan duh tawk dawn nia. Kan sawi duh chu sawi tura min tih takah chuan kan hripui hri leng vel kan hria a, mita hmuh theih leh hriat theih mai ni lo a ni a, kan mithiam te leh kan doctor te kan sawrkar thuneitu tena ahh fimkhur tur leh inveng tura mahni theuh kan pawimawh a ni tih an lo sawi thin a hi kan rilrua kan vawn a ah keimahni theuh hi umm kan inthunun te pawh a ngaiin a lang a. A lawmawm tuk e, hun tha tak min pek vang nge kan lawm e. Ai ka lawm e aw. Hei tunah hian Chawngte lah kan awm mek a, ka bula thu hi Pu Nuna Chawngte la VLTF Secretary, VC Secretary ni bawk a ni a, Chawngtel khawtlang a hri laka invenhimna kawnga an hmalak dan hrang hrang te a tlangpui Kan inzawt dawn a ni. A hmasain Pu Nuna chibai le. Chibai le. Hei inkhawtlangah ti hian venhimna thawkin nilengin zanah te hian han bei chho va. Venhimna hi a tha tawkin in hria em tun dinhmunah hian? Aw keimahni ang tawkah chuan kan fimkhur a. Chuvang chuan in venhimna lampang pawh hi a tha tawk ah chuan kan ngai deuh mai. Aw a lawmawm e. Anih chuanin mipui lam hian an support tha chum thu an zawm tha em nge chhuak lui tur ang chi te hi an awm thin em thu an awih tha em tih lai kha min han hrilh leh la. Aw a tlangpui thuin mipui chuan thu kan awih a pahnih khat vel Tlema han luhlul fal deuh kan awm tih mai loh hi chu a mipui nawlpui ang chuan thu kan awi thawkhat viau chuang kan hria. E, a lawmawm e. I anih chuanin veng chhungah ei leh bar kawngah te leh hemi nitin mamawh chawk luh kawngah te hi harsatna tam tak thil awm thei a ni a, chungah chuan harsatna te in nei em? A, harsatna lian tham em em chu kan la nei lo niin kan hria. A chhungkua ang te chuan cham mai tur ang chi te hi an awm em in ngaihven zui em? Aw, chutiang ang chu kan la awm rih loh chuan kan hria a, kan beng chu kan dawh ve reng ang. E, a lawmawm lutuk e. E, anih leh hei VLTF thu zawm lova chhuak ru te khatiang mi man te in nei tawh em engtin nge an chunga action in lak dan? Aw, sawi tak ang khan pahnih khat kha an han awm a, chungte chu in lama lo inkhung turin ih an in lamah kan han khung a, chutiang bak chuan tih vak ngaihna a tam lem lo a, chutiang chuan kan ti mai. Ale ale ih ani leh duty in kalpui dan hei helai kawt chhuah ah hian tunah hian in awm a hmun dang deuh te duty na hmun te in nei engtin nge duty in kalpui dan rotation ang chi te pawh ni sela khang a kha min han hrilh leh teh a. Aw a hmasain duty hi group kan insiam a ah group hnih kan insiam a chutah chuan nitin a inchhawkin kan duty thin a. Zing atanga zan thleng hian kan duty a, zingah hian zingah leh chhunah hian hmun khat velah helai hmunah hian kan duty a, zan lamah hian leh tlai lam ah te hian hmun hran hran ah te khan kan round kual a, chutiang chuan duty kan kalpui. Awle a lawmawm e, in hah dawn hle mai a, hei hun rei tak inbiakna hun pawh a awm lo a, eh sawi duh hrim hrim i neih chuan eh han sawi ta che. Aw hei covid 19 hri leng mek hian keini chawngte pawh min chhiah piah ta viau a chuvang chuan mipui te kan fimkhur tlan pawimawh hle in ka hria a eh mimal tin fimkhur na ah a innghat thui hle in ka hria chuvang chuan mimal tin te eh kan theih ang tawkin fimkhur ang u tih kha kan sawi duh a ni. A lawmawm e hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Keipawh lawm e. Chakma Autonomous District Council Executive Member pasarih zingah mi panga chu rinawmna thu tiamtira lak luh an ni. Lawngtlai Bawrhsap Doctor Andrew H Vanlaldika aiawhin Civil SDO Pu S Kaptluanga'n rinawmna thu tiamtirin a la lut. Executive Member atana lak luh Pu Amaresh Chakma, Kamalanagar South MDC Constituency, Pu Hiranan Tongchangya, New Jognasari MDC Constituency, Pu Udhoy Tongchangya, Mainabapsara MDC Constituency, Pu Mahesh Baran, Ajasara MDC Constituency, Pu Lakhan Chakma, Jarul Dubasara MDC Constituency te an ni a. Pu Bubon Kumar Chakma, Devasara South MDC Constituency leh Pu Sanjeev Chakma, Kamalanagar West MDC Constituency atanga thlantlin te chu hrileng avanga khung hran lai an nih avangin hun remchang dang siamsak an ni ang. Khati zawng kha tun kar chhunga chawngte leh chhehvela thil thleng langsar zual kan thlir ho leh theih te chu ni e.